Samuel le khabu pahnih na bung som le pakhat na Davida le Betsebi tin heti hi ani a kum alo veya lalte indau tura an chhuathin lai hun chuan David an Joaba chu atira ami te le Israel mi zong tenen tin amona thla te chu an ti borala raba khuwa an huala Davida ero chu Jerusalem a oma tin heti hi ani a tlai ne ma chuan khum ata Davida chu athova lal in chunga a han kala tin in chung atang chuan hmeichhe pakhat in bual lai hi a han hmu a chu hmeichhia chu hmel thatak ani tin Davida chuan mi atira chu hmeichhe chanchin chu a zawh fi atira tin Eliama fanu Betsebi hitmi Uriah na pui anilom ni an ti a tin Davida chuan mi atira an hruai ta a tin hnen chu awathlenga alo mut pui ta a fel lo lai tak ani a tin a in lama a hole ta a ti chuan hmeichhia chu alo rai ta a tin nau kapai ta ti in Davida chu a hril tira tin Davida chuan Joaba hnena hitmi Uriah chu hnena han kalti ro ti in a cha a tin Joaba chuan Uriah chu Davida hnena a kal tira tin Uriah a hnen a han then chuan Davida chuan Joaba le mi te chu enge an ana in dona te enge an ti a zota tin Davida chuan Uriah hnena in lama hola ike te suksil ro ati a chudi chuan Uriah chu lal inata chu chuaka tin lal chuan eitur te na zuya nima sela Uriah chu apu chhia lo ho te zinga lal in kongkhar bula chuan amu ve tamaya a in lama chuan a ho talova tin Davida chu Uriah chu a in lama a holo ti in a han hril vel chuan David an Uriah hnena khoilo ni hong inilom ni enga tinge in lama i hon lo ati a tin Uriah chuan Davida hnena pathian bom te Israel te le Judah te chu buka an oma tin kapu Joaba le kapu mi te chu ram hnuaya anin kula ke ina hongin ka inanga kanupui hnena kamubi kangmo inun na le itharau ni na chalin ka soye chu ka ti top lovang ati a kala chu ka ti lo topang ati a tin Davida chuan Uriah hnena voina po heta umla na tu ka ikaldon ni ati a chudi chuan Uriah chu Jerusalem a chuan chu mini le atu ka po chuan a omta a tin Davida chuan a kova ama a chuan a ina atirui te der maya tin tlai lama chuan in lama a holovina pu chhia hlo te zinga mutur chuan a chuak ta a tin heti hi ani a atu zinga chuan Davida chuan Joaba chu lekha athona Uriah chu ken tira tin lekha chuan Uriah chu ral zual na lai bera ma ton tir ula an tha a an thi hlo nan tha tham ro ti in a ziaka tin heti hi ani a Joaban khuwa chu hual vel lai chuan mi huai omna nia a hriata chuan Uriah chu a than tira tin khuwa mi te chuan chuaka Joaba chu an beya mi thenkhat Davida mi te zinga mi nge chu an thi a tin hit mi Uriah po a thi a chudi chuan Joaba chuan mi atira in do chungchang thulam zong chu Davida a hrila tin amitir chu lal hnena in do chanchin zong isei zo a athin aur maya enga tinge be tura chitianga khobul loka in kalmai pul atangin an kap mayang cheuti in shalom ni Jeru besetha fapa Abimelech khatuin ne thatkha bu rot somna lung chung zok meche in kul atangin chunga azuk thaka Tebes sa khana thi anilom ni enga tinge chutianga kul bul loka in kalni ati chuan ichhe lo hit mi Uriah po kha thi sin tiang che ti in hrila chiti chuan mitir chu akalta a awathlenga Joaban atir chan zong chu Davida a hrila tin mitir chuan Davida hnena mi te chuan min ron nora phula min ron beya tin kenin an kholu na kong kha thleng orokin kan nor ta a tin kap tu te chuan kul atang ni chhia hlo te chuan kap te chuan lal chhia hlo then khat te an thia te chhia hlo hit mi Uriah po kha thi sin ati a chudi chuan Davida chuan mitir hnena chuan Joaba hnena chuan heti hian vatiro heng hian iril ru ti lo chuang su se khandai chuan atuama thlei si lo na sale zualin khuwa chu bei ula ti chhero u ti in puiro ati a tin Uriah na pui chuan a pasal Uriah athi ti alo hria chuan a pasal chu a suna tin a sun hun bi a pel hnu chuan Davida chuan a in lama a hruai tira anu puya aneita a fapa a rin saka nima sela Davida thil ti chuan lalpa ati lung ni lova Samuel le khabu pahnih na bung som le pahnih na thana le Davida
tin lalpa chuan Davida hnen an na thana atira tin a hnen a chuan akala kho pakhata hian mi pahnih an oma pakhat chu mi hosa ani a pakhat chu mir thei ani a mi hosa chuan beram rual tam tak le ran rual tam tak aneya mir thei ero chuan beram no anu te takte alei avul pakhat chau lo chu engma anei lova a hnen a fa te na thang lian ani a thleng zen pui le ano trom pui a ang chunga om a fanu ang chia angai ani tin mi hosa hnen a chuan khwal zin pakhat hi awa thlenga tin hnen a mi khwal lo thleng chu ama beram le ram chu tal phal lovin mir thei beram no chu chu saka hnen lo kalpa chu atala ati a ti chuan Davida chu mi chunga chuan a thin urta viu maya na thana hnen a chuan lalpa nen chaling ka soye chu thil ti tu chu ti hlum mai tla ka ni chu tin hetiang thil ati awang le khongoi na anei lo awang na beram no chu ale li in a rol tur ani ang ati a chu ti chuan na thana chuan Davida hnen a nangma hi inialom lalpa Israel da pathian chuan heti hian ati Israel telalatan hriak ka thi chia sola kut ata ka chan chok chia tini pu in ro chu ka lo atir chia pu nu pui te chu ang chunga ka da atin Israel chung te le jeta chung te chu ka pe chia tin chung chu al klem luat tuk chuan thil dang te po ka pek bel tur chia lom enga tinge lalpa thu chungai ne pa amit mu thil thalo iti mai hitmi uria chu khandain iti hluma anu pui chu ni pui tan ine saka amona thla te khandain ani chu i thata chu wang chuan khandai chu ni chung te chu kian san top lowang nang chuan ngai ne pin hitmi uria nu pui chu ni pui tan i chu sak ta si a lalpa chuan heti hian ati ani ngai te nang ma chung ko zinga tang nge ni chunga thil thalo ka chu ati ranga imit mu nge ya inu pui te chu kalak sakang chia eveng te ka pe anga chun ena inu pui te an mut puyang nang chuan ru piniti a ke ro chuan Israel mi te zong mit mu chun ena ka ti ang ati a tin Davida chuan na thana hnen a lalpa chunga thil ka ti sualta ani ati a tin na thana chuan Davida hnen a lalpa poin isual chu da bo veta ithilowang amma ero chu he ithil ti hian pathian soi chit na rem chang tak lalpa mhel ma te tan isiam awangin no pang ilaka piang chu athinge nge yang ati a ti chuan na thana chuan in lama a hon santa a Davida fa thi thu tin Uriah nu puin Davida a hrin sak chunga chuan lalpan a kuda thla ka adam lo ta hle a chudi chuan Davida no pang tan chuan pathian hena angen chiama tin Davida chuan chaw te a ngeya alu ta jan khu in leya amu a tin a chung te zinga upa te chu an thowa leya ta chu kai tho turin a kianga an dinga nima sela a tho du lova an hena po chaw a ei heklo tin heti hi ani a ani sari ni chuan no pang chu athita a tin Davida chielo te chuan no pang chu athita ti sil chu an hlawa ngai te no pang la dam lai khan hena thu kan soya angai thadu silova no pang chu athita ti engtin nge kan hril ngamang eng emoti in a in tim maya nge anti a nima sela Davidan chu tia chielo te in beru ho a mu chuan Davida chuan no pang chu athita ani ti a hreta a tin Davida chuan chielo te hena no pang chu athita ilo ati a tin an ni chuan thita anti a chudi chuan Davida chu leita chu athowa a in sila hriak a in thia puan te a in thla ka tin lalpa in akala pathian chibai abuka tin in lama akal le a tin cho a han lama ma chuan an hluya alo eta a chudi chen chialo te chuan hnena ithil ti dan hi engti zia nge ni no pang chu adam lai khan cho te nge I trapani ma sela no pang chu thita chenga I thowa cho te eta jok mai si a anti a tin ani chuan no pang chu aladam lai khan cho te ka ngein ka trap taka no pang chu adam theinan lalpa chuan mi khonga ima na tunge hri angi ka ti ani a nima sela tuna chuan athita sia enga nge cho ka ngei to ang ka kokir le theidon ni a hne na ke ma hi kala kalanga nima sela ani jong ka hne na kokir le to lawang ti a Solomon a piang ti chuan Davida chuan an pui Betsebi chu athlam mona a hne alu ta mut puyatin fapa a hringa a hmenga Solomon a sa a tin ani chu lalpan a hmangaya tin zol nei na thana chu cha ti ra tin ani chuan lalpa choin a hmenga chuan Jedidia a sa a Davidan Raba ala chudi chuan Joaba chuan amana thla te khopui Raba aruna khopui chu ala a tin Joaba chuan Davida hne na mi atira Raba chu ko runa ani tuite khopui chu kalata sin
chu ti chuan mi la zong chu khom la khopui chu be tumin epla la ro ke ma in khopui chu ka lak zongin ka hming apu mai da ange ati a chu ti chuan Davida chuan mi zong chu khoma raba a chuan an kala an varuna an lata a tin an lal khum lai chu lak saka ri lam chu rang ka chak talent buk ani a lunglu te po atela tin Davida an khum tira tin khopuya mi ra lak sum tam tak ala a tin mi pui te chu akoi chuaka thing zai na te leile na thir zum te thir sei pui te mangin na an tho tira leiro chan te an siam tira amona tha te khopui zong chu tiang chuan ati a tin Davida le mi zong chu Jerusalem an hole ta a Samuel le khabu pahni na bung som pathum na Amnon le Tamari tin chu mi nuwa chuan heti hi ani a Davida fapa Absalom chuan farnu mel thatak aneya ming chu Tamari ani a tin Davida fapa Amnon chuan ani chu mangaya ti chuan Amnon chu farnu Tamari awang chuan boi ta hle a adam lo ta a ani la chuan ra thiang hlimani si a achunga thil eng emo hanti chu Amnon tan chuan khir takani ama ero chu Amnon chuan thian aneya ming chu Jonadaba ani a Davida unau pa Simea fapa ani Jonadaba chu mi fing vervek tak ani tin hena o nang lalfa pa hi eng tiziange anit te lai cher tel chule mi hril du don lom ni ati a tin Amnon chuan hena ka unau pa Absalom farnu Tamari hi ka mangai miu mai ani ati a tin Jonadaba chuan hena ikhuma mureng la dam lo derla tin pa in aron en huna che hena khongai takin ka farnu Tamari chu kan hena local sela chang ei tur mi ran pe sela tin ka mu theya ka mit mu nge ya ei tur mi siam sak te se akutami chu ka lo eyange lo ti yang che ati a chudi chuan Amnon chu amua adam lo derta a tin lalin ava en chuan Amnon chuan lal hena khongai takin ka farnu Tamari local sela ka mit mu nge ya hian chang per pani emomi siam sela ama kutami nge ka lo eyange ati a chiti chuan Davida chuan Tamari hena inutra Amnon in lama kala ei tur va siam sakro khai ti in mi atira chiti chuan Tamari chuan nutra Amnon in lama chuan kala tin ani chu alo murenga tin chang diak ala a meta amit wa chang per chu siama a ura tin urna chu ala a ma chuan buna ne ma sela a ei du lova tin Amnon chuan mi zong hian mi chua san vek ro se ati a ti chuan an chua san ta veka tin Amnon chuan Tamari hena ikutami nge ke ei theinan ei tur chu pindana hian hanla to ro le ati a tin Tamari chuan chang per siam te chu ala a anatra Amnon hena pindana chuan ala luta ei tir tura kiang hnai avakal pui chu alo mana hena ka farnu lo mu ve te ati a tin ani chuan changa nilove a kan trapa mitului su Israel te zinga hetiang thil hiti tur anilove he thil sual a thlak tak hi ti su khai tin ke hian kamual phone chu khoyange ka thang puyang tin nang po Israel te zinga mi a ngai iloni mai anga sin chu wangin lal bezok ro khai imine chu a hian lovange ati a nima sela athu chu apom lova ama ai na chak zok sia atiluya amut puita a chudi chuan Amnon chuan huat na men lovena hole ta si a huat na chu ama amanga ilaya amanga ina ai ma an sa inani a huat ni ti chuan Amnon chuan hena thola kal dai mai ro ati a tinani chuan hena chuti tur chu ni love heti anga dik lo takamiti chu a hi ka chunga iti tak ai ma khanat phalo zo kani ati a nima sela apom du chuang lova chudi chuan rong bol to chia hlo chu kova hem he chia hi ka hena ta chu tir la kong kal nan tlat ro ati a Tamari chuan korfual ze franga zia aha a chutiang korfual chu lal nula thiang hlimten an ha thina chudi chuan chia hlo chuan a hroi chuak a kong a kal nan tatlata tin Tamari chuan alu a vut a phula a korfual ze franga zia a hak chu a pot thera a chipa akut ada a ring taka tap chung zelin kalta a tin anutra Absalom chuan hena inutra Amnon chu hena alo lu tanimo nima selangoi mai ro ka farnu inutra ani lom eng tau du su ati a chudi chuan Tamari chu anutra Absalom ina angui takin a in khung tatlat maya nima selalal Davidan chung thil zong chu han hriat chuan thin rim ta hle maya tin Absalom chuan Amnon hena achia tha a engama a seidu lova Absalom chuan a farnu Tamari ati lui awangin Amnon chu a hol hle ani Absalom an phuba ala
tin heti hi ani a kum hni pum hlum aral hu chuan Ephraim kianga Baal Hazor a Absalom an beram mul ame tiratin Absalom chuan lal fapa te zong chu asoma tin Absalom chu lal hne na akala ngai te ichhe hlo in beram mul ame tira lal le achhe hlo te chu ichhe hlo hne na hian kalveang miang ati a tin lal chuan Absalom hne na nilove kan ti hau tak lutuk da ang che ati a tin ani chuan asom lui chiama anima sela akal du chuang lova mal ero chu asoma chu ti chuan Absalom an ani lo le ka unau pa amnu natal kan hne na kalang miang ati a tin lal chuan hne na enga nge akalbi kang ati a nima sela Absalom chuan amnu na le lal fapa te zong tal chu hne na kalve turin nge trala tin Absalom chuan chia hlo te chu ngai te u amnu na wain ina ahlim lain in hne na amnu na chu that ro ka ti cheu chuan that ula Laos u thu ka peto cheu ani lom ni in ti huai ula in ti pasal tha ang cheu ti in thu ape a chudi chuan Absalom chia hlo te chuan amnu na chung Absalom thu pek ang chuan an ti a chudi chuan lal fapa te zong chu an thova an sabeng tung chunga an chung threwa an tlan bo ta a tin heti hi ani a kong laka an la om lain Absalom an lal fapa te zong chu athat avek maya pakhat ma azu alo ti in Davida hne na chanchin alo thlenga chudi chuan lal chu athova silfen te apot thlera leya amuta atene chia hlo zong te chu an silfen te pot thlera na kianga an dinga tin Davida unau semia fapa Jonadaba chuna changa kapu chuan lal fapa tlangwal zong te chu an that vekani ti ring su se amnu na chau ani thi ni afarnu tamari ati lui achin kha Absalom chuan heti anga ti hi atum reng ani chu wangin kapu lalpa chuan lal fapa te zong chu an thi emo ti ringin engto su se amnu na chau ani thi ni ati a Absalom ero chu atlan bo ta a tinaral veng tu tlangwal chana mitale na ahan enatin ngai te ahnung lamatlang panga konga chun mi tam tak an lo kala tin Jonadaba chun lal hne na ngai te lal fapa te chu an lo kale ichhe hloin asoi ang chia kha ani ngei mai ati a tin heti hi ani a asoi zo vele chuan ngai te lal fapa te chu an lo thlenga an o chu mevinan trapatin lal po chu achhe hlo te nen chuan an trap ta vak maya Absalom ero chu atlan bova Gesur lal Amihuda fapa talmai hne na kalatin Davida chuan ni tina fapa chu asuna chu chuan Absalom chu atlan bova Gesur rama akala chu ta chuan kumthum ava oma tin lal Davida chuan Absalom hne na kal achak ema amnu na chungchang thuwa chuan athamuang ta a ani chu athito si a Samuel le khabu pahni na bung som le palina Joaban Absaloma shwai kir le atum chudi chuan Zerui fapa Joaba chuan lal rilru chu Absalom chunga acheng ti anho hria a ti chuan Joaba chuan tekowa khua a mi tira chuta me chefing pakhat chu ava hruai tira a hnena lusun anga in siam la lusun puan sin la sasiak po in thi lovin me chia rei tak mi thi sun angin amro tin lal hnena kal la hnena hetiang hian thu vasoyang cheo ati a chudi chuan Joaba chuan thu afa a tin tekowa khua meichia chuan lal hne na thu asoidon chuan hmaya leisi ina bok khupa chibai abuka o lalpa min puiro ati a tin lal chuan hne na engtizia nge ni le ati a tin ni chuan changa mei thai kani tak taka kapasal chu athito a tin boy nu hian fapa pahni aneya an pahni chuan lova an sura tu ma thel tu anam silava apakhat chu avua a ati hlum ta a tin ngai te an chung kwa zong chuan boy nu hi an dorona unau pa thattu chu unau pa atha awanga kan tha ve theinan min pero khai ti chuan ro lo tu tur po kan ti bor lang an ti a chutian chuan kameling lauma chu an ti mitanga kapasal chu ming nei lo le leichunga thla reng nei lovina ummai don ni ati a tin lal chuan mai chen hena chuan I ina hola I chungchang thuwa chuan thu kapem mayang ati a tin te kowa khua mai chia chuan lal hena chuan o lalpa kapu bo chiat na mo chu ka chunga le ka pa chung te chunga tlamai ro se tin lal le lal tu thleng chuan mo phur su se ati a tin lal chuan tu po I chunga eng emo soya piang chu ka hena ron hruaila an tok le to hlek lawang che ati a tin ani chuan thisen chu atu te chunga phuba le tu ten tiboral to lo turin lal chuan lal pai pathian chu reng ro se o chuti lo zong ka fapa hian tiboral da ange ati a tin ani chuan lal pa nu na chaling ka soye ifa pa samzai khat po le a hian atlalawang ati a
chuti chuan hmeichhia chuan i boinu hian lalpa kapu hnen ah thu kam khat chauh han soi le te ila o ati a tin ani chuan soi ta che ati a tin hmeichhia chuan ani le engwangin nge pathian mi te do dala hetianga ti itum heng thu atang hian lal chu thiam lo chang angin alang ani lal chuan ami tlan bowa chu a hruai hon si lo awangin kan thine ngei turani a tin tuisik leya bonu ru thei to lo ang hi kan ni a pathian in nun hi alabo anilo vatlan bowa chu alakam sang ani lo nan rem arwat ani zo kani chuti chuan lalpa kapu hena he thu sei tura ka local po hi mi ka hlau wang ani a tin bo inu chuan lal hena ka soi photanga lal chuan bo inu dil na chu hlo tlen tir ma na lal chuan keile ka fa pa hi pathian ro lo tura ti bo ral tum tu laka i bo inu hi san chuak turin lo ngai thlak sakang chu ka ti a chuti chuan i bo inu tan hian lalpa kapu thu chu thlamonam tak ni sela achia tha lo thlei turin lalpa kapu chu pathian van tir ko ang mai ani si a tin lalpa pathian chu i hnen a omro se ka ti ani ati a tin lal chuan a changa mi chen hena chuan ka zo apiang che chu kalaka eng ma zep su ang cheo ati a tin hmeichhia chuan lalpa kapu chuan sayang miang ati a tin lal chuan heng thuwa reng hian jawaban telna aneem ati a tin hmeichhia chuan a changa lalpa kapu i tharau nun chaling ka soye lalpa kapu ina soi to chu tuma in ding lama emo veilama emo an pum pel theilowang i chia hlo jawaba chuan mi tira heng thu zong hi boi nu afa vekani thil omdan tidang lam turin heng thil hi chia hlo jawaba chuan ati ani in kapu chu khowela thil om zong hre thein pathian van tir ko ang meina fingani ati a tin lal chuan jawaba hnen a ngai te he thil hi karem ti ta e vakal la tangwal Absalom chu ka hruai le ro le ati a tin jawaba chu mai le si in a bok khopa chi bai abu kalal chu mara soma tin jawaba chuan o lalpa kapu lalpa jana chia hlo dil na chu hlo tlin tir awangin voina hin chia hlo hian mit katlung ti ka lo hreta ati a chuti chuan jawaba chu athowa gesur a chuan akala Absalom chu Jerusalem a hruai ta a tin lal chuan ama in lama kal sela ka mel churan musu se ati a chuti chuan Absalom chu ama in lama chuan akala lal mel chu a mutalova Absalom le Davida anin rem le ta Israel zong zinga Absalom ang reng mel tha ta fakai tuma an omlova akele ratangina chip thlengin social na reng a omlova alu ame chuan kumvei apiang ina me thina asam chu ri em thina wangina me thina ni asam chu abuk thina lalbuk dana sekel zani atleng thina ni tin Absalom chuan fapa pathum le fanu pakhat aneya afanu min chu tamari ani a me chemel that tak ani chili chuan Absalom chu kum hi pum hlum Jerusalem a oma nima selal mel reng chu mulova chili chuan Absalom chuan lal hne na tir atan jawaba chu acha a anima sela akal du lova ten cha anun le a akal du chuang lova chili chuan chia hlo te hne na i e u jawaba lo chu ka lo kiang ani abarli ani avahal ro ati a ti chuan Absalom chia hlo te chuan lo chu an vahal ta a chuti chuan jawaba chu athowa Absalom hne na a ina akala a hne na engwangan nge chia hlo ten kalo an hal ati a tin Absalom chuan jawaba chu achanga ngai te engatan nge gesur atangin kalokal chuta chuan rengena katan athazok tur tia lal hena tir atan ka cha chia chu wangin lal mel chu hmu ti ro khai in bo chiat na nei kaloni chuan miti hlum mayang miang ati a chili chuan jawaba chu lal hne na chuan akala ashrila tin Absalom chu akova lal hne na akala lal ma chuan mai le si in a bok khupa tin lal chuan Absalom chu afopa Samuel le khabu pani na bungsom pangana Absalom an helzai rel tin heti hi ani a chung thil hnuwa chuan Absalom chuan tolai lir le sakor tele mi somnga ama tlan turin a buat saya tin Absalom chu zing taka athowa kulpong khar konga chuan alo ding thina tin lal hne na thupoi ron sei tur piang te chu Absalom chuan alo kova khoi khuange ini alo dizel thina tin chialo hi Israel nam te zinga nam pakhat kani an dizel thina tin Absalom chuan i thu chu a tha in adika anima selangai tu tur lalin tu ma ruat lo alo ti thina tin Absalom vek chuan
mitin thupoi soitur nei emo deal tur nei emo apiang chu ka hena an local na turin ke hi hemiram rawrel tu ami siam sela ka pati mvo chedi chuan fel takin karel sakhin tur te alo ti bok thina hetiang po hi na ti a tu po ama chibai buk tura han hnai apiang te chu alo bana achela alo fop thina chudi chuan Israel mi lal hne thu soitura lo kalapiang te chu Absalom chuan chu tiang chuan alo ti zel thina chudi chuan Absalom chuan Israel mi te thinlung chu a heaps ka tin heti hi ani a kumli alo ve chuan Absalom chuan lal hne na Hebron khu alalpa hne ka thu tiam hlen turin mikaltir ro khai ichialo hian Syria rama gesur ra kom lai khan lalpan Jerusalema mishroile pachon lalpa rong ka bolang ti in thu kalo tiam to ani ati a tin lal chuan a hne na thamung takin kal ro khai ati a chudi chuan athova Hebron a chuan kal tha a nima sela Absalom chuan to torodri in shiat vele Absalom chu Hebron a lal ani ti ang chu ti in Israel namzong zong te hne na mi ati rutak lawa tin Absalom hne na chuan amisom mi zani Jerusalem atangin an kalve a ril rutatak pu in an kala eng ma an shevelo tin Absalom chuan in thoi na te chu hlan lain gilon mi a hithofela Davida ro rel pui chu a khuang gilo ata cha a an thu phiar chu an sahle maya Absalom lama chuan mi pui te chu an pungtul tul mai si a Jerusalem atangin Davida aral tlan tin Davida hne na chuan Israel mi te ril ru chu Absalom lama athle mai ti in mi alo kala tin Davida chuan Jerusalema athui roi zong te hne na chuan thau ula hitlan chuak ang u tuma Absalom la ka hin kan chuak thei om silava chuak thoi ro khai chu ti lo zong minron phak thoi mayanga kan chunga hian thil thalo tak aron thlenanga khandain khuwa hi aron beida ange ati a tin lalmi te chuan lal hne na ngai te ichhe hlo te hi kan pu kan lalin arwa ta piang piturin kan in pe renge an ti a tin lal chu achua ka achung te zong in an zuya tin lal chuan in ngak turin mei che som mei ho te chu ada a tin lal chu achua ka mipui zong te chuan an zuya tin bet merhak a an chol ri a tin ami zong te chuan an kalpela tin kerit mi zong te pelet mi zong te git mi zong te mi zaruk gat atanga ama ron zui tu te chuan lal chu an bel zela chidi chuan lal chuan git mi itai hne na chuan ingtiziange nang hi lo kalve kirle la lal hne na umro nang chumi khual ramdang mi ini boxi a nang ma hmun lama kirle ro khai nimin local ini voina hian kan hena achuk achawa men zui turin ka ti ve tur che ini em ne ka kal the na ka kal don ani a nang chu kirle la I una pe zong hi shroin kirro khongai na le thu takin hena umro se ati a tin itai chuan lal chu achanga lalpa nu na le lal kapu nu na chaling ka soye lal kapu hi I omna to phota chuan thi le thi ani anga dam le dam ani anga ichhe hlo hi a om ve zelang ati a tin Davida chuan itai hne na chuan kal ula kal zel ro ule ati a ti chuan git mi itai chu ami te zong le an fanau zong te nen chuan an kala tin ring takin aram tra in an trapa mi pui te chu an kal veka thaler kong lam panin lal po chuan kidron lui chu aka na tin mi pui zong te chuan an kan boka tin zadoka te chu pathian thuthlung bom zonin levi ho zong te nen a hne na an kal ve a pathian bom chu an ngata mi puin khuwa chu an suah san kim vek thlengin abia thara chu a han chowa tin lal chuan zadoka hne na pathian bom chu ka pui chung a zon hole ro u lalpa mitlunga ka om chuan mi hroi hole anga pathian bom le a om na chu mi hmu tir le ang amma ero chu nang ma a lom na reng ka nei lo ati chuan ngai te heti mai hi ka ni a athra ati angin ka chunga hian ti mai ro se ati a lal chuan pui thiam zadoka hne na chuan mu theitu inelom ni ifapa te pani ifapa hi ma aza le apia tharfapa Jonathan ane thamung takin khopuya hole ro u ngai te ke chu chanchin miron hriatir malo chu thalera lui kaya te hian kalo omange ati a chidi chuan zadoka le abia thara chuan pathian bom chu Jerusalem an kalpui le a tin chu ta chuan an om ta a chidi chuan Davida chu liv tlang chhouna chuan alon chowa chhopa chuan a trap zela alu akhuma akelong ina kala tin hanena mi zong te chuan lu an khum thava trap chung zelin an chowa
tin tu in emo Davida chu Ahithophel chu Absalom lama tangin phiar tu te zinga atel ve ti in sila tin Davida chuan o lalpa Ahithophel rem ruat chu atna achantir turin kange ne che ti a tin heti hi ani a Davida chu pathian biak na tlang chip an lon chhuat chuan ngai te ark mi Husai chu akor po thler a alua leikai lua minama muak turin alo kala tin Davida chun hena kan hena ikalve chun katan phurrit inimma yanga ama ero chu khopui lama chun ikira Absalom hena o lalpa ichi alwa ka omange tun malama ipa chi alwa ka ang khan tuna hian ichi alwa ka to thungange ivati ero chuan Ahithophel rem ruat midal saktu in zokang chuta chun hena puithiam Zadok le Abiathar po anum ve anilom ni chudi chuan heti hi ani anga lal ina thu chuak ishia ta piang chu puithiam Zadok le Abiathar ishil thinanga ngai te an fapa te pani Zadok fapa him azza le Abiathar fapa Jonathan po an hena an kha tini thil hria ta piang te chumi hria tir turin an mani chu iron tir thin don nia ati a chudi chon Davida thian Husai chu khopuya chu na luta tin Absalom chu Jerusalem aluta a